Chibai le, zan in atan chuan Princess Diana chanchin kan ngaithla ang a, a hmelthat zia chu sawi fiah vak ngai lovin kan hre chiang thawkhatin ka hria. Ka u mipa pawhin a pasal ka ni thei ta lo a nih pawhin a bialpa tal nih ve zuai ka van chak tak, a hawi her zawng zawng te hi ka duh chi a ti thlawt mai a ni. Awle, chaw te i ei puar tawh em? Nge la ei hman lovin i la buai zawk? Kan sawi tak tak hmain nizan lama kan video Mona Lisa chanchinah give away tam lo te kan buatsaih kha a dawngtute chu ka rawn tarlan te hi an ni a. I lo dawng ve hlauh a nih chuan a tawp bera Instagram account ka lo dah ah khuan i YouTube account i hming indah dan a lanna kha screenshot in va thawn la i lo claim dawn nia aw. Tin give away hi ka lo ti zeuh zeuh dawn a, video ah te i lo ngaichang thin dawn nia aw. Tin, lo comment a dawng ve lo te min hrethiam ula, lehpekah i dawn ve ngei theih nan kan video ah te i lo comment ve thin dawn nia aw. Awle, i mutti tui siai siai turin Princess Diana chanchin tlangpui chu sawi tawh ang aw. Princess nihna neiin Lalin chhungah cheng mahse mihring ve tho a ni a, a nunah chona tam tak te hmachhawn vein a hmelthatna chu thu hran lo ni sela, a hringnun zawh hi a awl ai vak bik hauh lo mai. Chuti chung pawh chuan mi tam tak icon la niin mi sang tam tak lawm a la hlawh ta reng a ni. Princess Diana hi i lo ngaina ngai lo a nih pawhin kan video tawp lamah hi chuan zahawm i tiin i fak ve ngei ka ring tlat a ni. I inring tawh em? Hmangaihna, huaisenna leh zahngaihna a khat chanchin chu sawi tan tak tak ang aw. Khawvel thlak danglamtu tam tak te zinga pakhat ni turin kum 1961 July ni khatah khan Norfolk, England khuaah chuan hmeichhe naute hi a lo piang a, a hming chu Diana Frances Spencer a ni. Unau panga niin a palina a ni a, naupang te a nih lai atangin a unaute zingah chuan a langsar bik a. A mitah chuan eng emaw tak hi a awm kan tih theih tur ang hi a ni a, a nui sen sen te chuan mi lawm a hlawhin an ngainat phah thin hle. A mitmeng pawl raih te chuan thuril tak hrilh ang mai hian a de sawt sawt a. A aw ka chhuak te chu zahngaihna kha tih hriat takin a dam dap mai a, a nem a, chutih rualin a zawm tel tho si. Mite chuan an tum reng vang pawh ni lovin ngainat loh theih loh a ni, an ti hial a ni. Pawn lam lan dan chauhin a hmel tha a ni lova, a chhungril pawh hmangaihna leh zahngaihna khat mi a ni tel leh zel hian mi bik a nih tir kan ti lo thei lovang. A nu leh pa Edward Spencer leh Francis Roche te chu milian chhungkua mah ni se, an inneihna an nupa inkar chu duhthusam a ni bik hauh lo. Vanduai thlak takin Diana kum sarih mi a nih laiin a nu leh pa te inkar chu kehchhiahin an inthen a. Diana tana hun pawimawh chho tur lai vel taka chutiang boruak a han awm chu tawrh har a ti ve hle a, nimahse chhelna a zirna tura kailawn tha tak a ni zawk dawn a ni. Lo chhang lian ve zelin hmeichhe tawng tam lo leh zakzum lam mi a ni a, nimahsela amahah Mi hip theih riauna eng emaw hi a awm tlat. A unaute nen lah ni se an inpawhna a tha em em a, a hringnuna vanduaina lo thleng te chu a ni lo zawnga la mai lovin a eng zawngin a thlir lui tlat thin. Tleirawl a nih lai atang tawhin ransa te hi a ngaina em em a, naupang lah ni se a lawm hle a ni. Naupang emaw, ran an ni emaw, Pui ngai an awm apiangin leh a theih apiangin tanpui ngaite tanpui nan darkar tam tak hun a hmang fo thin. A changin naupang lehkha te a han zirtir ang lawp lawp a, a changin kum lama upa chak lo leh mahni in enkawl thei lo te tan a hun a hmang thin bawk. Danglamna eng emaw tak thlentir a tum ruh hle a, a thlentir ngei bawkin ka hria. Remchang a awm hunah tih a nghak phut mi a ni lova, amah chuan remchang a siam zawk thin. Midangte tana luan chhuah a, midangte puih chu a hringnuna thil pawimawh ber te zinga mi a ni ta reng a, chu chu mipuiten an duh em em chhan pakhat a ni reng bawk a ni. Sangkhat zakua 77 kum chuan Daina tan thil a rawn her danglam ta. Kum 60 mi a ni a, hemi kum hi British lal thutthleng ruahtu tur Prince Charles-a a tawn kum a ni. Dainai nui mawi em em leh tum luih miah ni si lova a mawina leh hmelthatna chuan Prince Charles-a mit chu a la nghal zar mai a. A nihna ang taka a lang tawp leh mi hneh tura tum buai vel lova a that that a, a tha ve tawp mai chu tuiralna tham a ni chiang alawm. Kar lovah an inngaizawng ta reng a, an inkar boruak chuan media lam beng verh vatin titi ber an ni chho ta vat reng a ni. Khawvelin thlir thupin a chet dan zawng zawng te en thlain thli thlai reng mah se, pakhat mahin a danglam phah lo. A inngaitlawm em em reng a, a zahngaihna lantir lah a thulh hek lo. Hmeichhe pakhat Lal fapa ngaizawngtu ve mai kha a ni hauh lo. Mi pangai ve tak, mi pakhat ve tak, mahni a identity bik nihna nei kha a ni tlat a ni. Reiloteah a hmelthatna mai baka mipuiten an duh em em a rawn ni chho dawn ta reng a ni. July ni 29, 1981-a thil thleng chuan khawvel a ti ngawi thuap mai. Eng dang ni lovin Diana leh Prince Charles-a te chuan London-a Saint Paul Cathedral-ah tiam tlat e an tih tak vang a ni. Mite chuan chu inneihna chu chumi hun laia ropui leh lawmhlawh ber a ni an ti hial a. Hmeichhe naupang tam tak tena an suangtuah thin Lal fanu pasal neihna chu a takah an hmu a ni. A mo kawr fual a hnuh te chu feet 25 zet a sei a han ni mai a, a mo kawr var sar mai te, a mitmeng pawl raih zah ngaihna a khat tih hriat tak leh a nui hmel duhawm em em nena biakin chhung a han lut chu tu pawh mai chuan mit tla lo lekin an lo en theuh mai a ni. Thawnthu bu ah duhthu han sam ila, han suang tuah ila, han ziak thla ta ila, chu pawh chuan a mawina chu a phawrh chhuak zo lo ange ti hialin a taka hmutute chuan an sawi a ni. London mipuite chu kawtthler velah te chuan an khat hmur a, TV lam thlengin mi sang telin an inneih chu an chhim bawk. Dainai duhthusam ber chu chhungkaw hlim tak din a, midangte tana nun chhunzawm zel chu a ni deuh tawp mai. Kum 1982-ah Diana leh Charles-a te chuan an fa hming koh ni turin fapa duhawm tak mai Prince William chu an nei a, khawvel pawhin a lawmpui leh hle bawk. Chutia fapa duhawm tak mai a han nei chu Diana chu a hlim tak zet a, a fapa tana nu tha tak ni tura theihtawp chhuah a tum tlat a ni. A thinlung zawng zawnga hmangaihin hmangaihna leh Ngaihsakna karah seilian ngei turin ṭan a la nasa a, Lalchhungkua chu an inrelbawlna leh nunphung tur kan hrethiam maiin a rinawm. Chu chu ni mah se, a fapa chu a theih ang tawkin nunphung pangngai chu a zirtir chawl lo a ni. Midangte nun a hriatthiam theih nan te pawh a ti a ni ngei ang. Kum hnih a lo liam leh chuan fapa tho Prince Harry-a chu an nei leh a, a ngai ang thovin khawvel chuan lawmpuiin mi titi ber a tling leh. Diana pawh Lalfanu awm nuam satliah ni lovin fa pahnih enkawl tur a nei ve ta reng mai. Mipa phei chu Pathian siam danah chungnung zawk an nih angin hmeichhe naupang ai chuan an harh vein tawrhhlelh awm chang an ngah ve ngawt ang le. Mahse hmangaih takin a theih tawp a enkawlin a zirtir chho ve zel a, a zin chhuahpui a, a infiampui a, naupang dangte ang thovin an naupan lai na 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 chu Pangngai taka nun an hman ve nan a tam thei ang ber hun a hmanpui thin a ni. Khawvel mithmuhah duhthusam chhungkua anga langin hlim takin an nung emaw tih theih a nih laiin an chhungkua, Lal chhungkua chu a tha famkim bik lo tih erawh a nui hmel mawi tak phenah chuan a inthup ru tlat thung. Mite hmuh danah chuan Daina chuan engkim, hausakna, hmingthanna, mawina te chu neiin duhthusam anga nung angin lang mah se la, hmuh phak loh lamah a pasal Prince Charles nen an inkar chu muangchangin a lo che ru reng a. An inkar chu a rukin a hla tial tial a, mahse mite thlir reng an nih avang chuan an ti lang thei si lo, a hrehawm ru thin ngawt ang. Mi hmuhah nui sangin hlim tak angin lang mah se, Lalchhungkaw inrelbawlna te, a mawhphurhna tam tak avang te chuan tawt up upin a inhria a, hmangaihna dik, hlimna dik tak, zalenna chu a thlahlel ru em em thin. A tawp a tawpah chuan tuar thei tawh thlawt lovin kum 1992 ah khan an inthen ta nge nge a, an inthenna buaipui a nih chhung pawh a reiin kum 1996 khan an tifel thei chauh a ni. Diana chuan amahin Princess Diana ni tawh lovin Diana tih tawpin khawvel chu a hmachhawn dawn ta. Mahse hei hi a tawpna tur a ni lo, a dawt leh atana bul lo intan chhona tur chiah zawk a ni. Lalfapa nupui hlui ni mahse hmeichhe chungchuang a nihna a bo phah lova, a natna te chu thil tha zawk a chantir a tum tlat ta zawk a. A nuam tih leh a tuina thin Mi puih lam hawi chuan a insawr bing leh zual a, vanduai zawk te tan vanneihna ah a chang a, Naupangte tan an entawn ber a ni chho va, damlo leh neilo zawkte tan a hun tam zawk chu a hmang ta zel a. Mi hriat a hlawhna te chu hmang tangkaiin AIDS chungchangah awareness te nei chho zelin theihtawp a chhuah thin. A mimal nuna harsatna tawh chuan khawvel tan thahnem a ngaihtir hlauh zawk a, milar Lalfapa hial pasal a nei a, then leh chu a theu neu lo. Mahse chutiang a thlen hnu pawhin beidawng mai lova harsatna te chu paltlang thei a nih zia a takin a lantir ta zawk a ni. A nihna vang emaw, a lan dan mawi vang chauva en bik nih a duh lova, tun aia khawvel tha zawk siam tumin a bei a, a hlawhtling thawkhat viau bawkin ka hria. Khang hun lai khan mite chuan AIDS natna vei te chu an thinhrik a, chibai chu sawi loh, an hnaiah pawh an awm duh lo thin. Nimahsela, ani zawngin hmangaih takin a kuangkuah a, a chibai thung. Lung alh thei laih chhuahna khur hlauhawmzia te chu tih lan nan amah ngei chu a kal ta thin a. Chulai hmuna thawkte chu an hlawh a chhiain an hna a hlauhawm si a, an tan theihtawpin a ding a ni. Mi bik hi chu a va ni chiang em? A che hlek a, khawvel chu a tang nghal hru zel ti ila kan sawi sual ka ring lo. Lal fapa nupui ni thin mai a ni lova, hmeichhe huaisen harsatna sual chhuak a, vanduaina beiseina chantirtu Daina a ni tawh tlat a ni. Sangha Zakua 97 kumah chuan Angola hmuna lung alh thei an laihna hmunah chuan amah ngei kalin a nghawng tha lo te chu a tak ngeiin khawvel a hmuhtir ta hmiah mai a ni. Hmeltha chhinchhiahna mai ni lovin huaisen nih chhinchhiahna pawh a phu hliah hliah i ti ve lo maw? Milian, mi hausa ten thil ti thei leh zual zawk te hlava a tha lo tih an hriat reng pawh an bawh zui ngam loh laiin Daina erawh in huaisen takin khawvel hmaah a pho chhuak hmiah mai si a. A huaisenna chuan khawvel hmun hrang hrang a deng chhuak a, Mi tam takin an fakin an duh hlawm em em a ni. A hmasawnna leh hlawhtlinna te chu lo dah tha lawk ila, a pawimawh ber atan nu a ni tlat. A fate chu a thil tih te avangin a ngaihsak loh phah eih lo. A pasal then vangin chhungril na takin awm mah se, kawng dangah chakna thar a hmu tawh ta zawk a. Hmelthain, huaisenin, hlawhtlinna te nei mah se, ani pawh mihring ve tho a ni a, chak lo ve thei, tisual ve thei a nih zia chu khawvel a hmuh tir a. A huaisenna vang liau liauin natna, harsatna karah pawh chakna hnar a lo awm zel thin tih a tilang chiang em em a ni. A harsatna tawh te up bo mai lova khawvel hmuh atana a pho chhuah atang chiah khan a lawm, a bik takin hmeichhia, rilru lama harsatna tawk ten an natna Hrehawm tawrhna te an tih lan ngam a, beiseina nena hmalam pan tura ke an pen tan tak ni. A ni meuh pawhin hetiang hi a lo tawk ru ve reng a, a pal tlang thei alawm tiin Daina-in a thawnthu te khawvel hmaa a pho lan avanga chakna thar hmu ten an sawi dan chu a ni ta zel a ni. A nun atanga zir tur tha tak mai lo awm ta chu chhungril chakna, huaisenna hi that famkimna atanga lo chhuak a ni lova, hringnuna kan harsatna tawh te, hlau leh chak lo chung chunga kan beih letna atanga lo piang zawk a ni tih hi. Angola-a lungalthei laihna hmuna a kal hnu atanga rei vak lo 1997 August-ah khan Princess Diana chuan vanduaina tawkin lirthei chetsualna ah a nunna a chan ta. A boral thu chuan khawvel a nghawr nghing dawt a, Princess Diana, pi tam tak tana beiseina petu, a theihna zawng zawng midang tana hlan ral thaktu hmeichhe hmeltha leh chhuanawm chu khawvelin ui tak chungin a thlah liam ta a ni. Amah vui liamna hun serh chu khawvel hmun hrang hrang atangin amah uituten mittui nen an thlir a, nimahsela a thihna chauh an hre reng dawn lo, a thihna ai mah chuan a hmelthatna mai bakah Khawvel tana a thahnem ngaihna leh a hmangaihna, a huaisenna avangin kan hre reng tawh zawk dawn a ni. Lal fanu Daina-i chu a taksa vaivut a siam, vaivutah ve kir leh mah se, he khawvel tana hnutchhiah tha tak tak te avangin mite thinlungah a ti thei ngai tawh dawn lo. I nunah khan harsatna tawk nasa bik riau, tuar nasa bik riau niin i inhre thin em? Khawvela milian ber ber, a hausa ber ber leh thil ti thei te hian buaina nei lo, harsatna nei lo an ni bik hauh lo. Kan ro awmna apiangah kan rilru kan thinlung a awm thin tih a nih kha. A hausa leh a thil ti thei apiang te hian buaina an ngah zual zawk daih asin. Engpawh chu lo ni se, harsatna i tawh te kha ka hriatthiampui vek kher lo ang che. Mahse, huaisen takin hmachhawn la. I ching fel thei ngei ang tih ka ring tlat a ni. Naktuk zingah vawiinaia tha zawka nun i hman a, remhriatna thar, finna thar i neih belh theih nan zan inah tui deuhin i lo mu dawn nia, muttui siai siai le.